Tunah chuan kan Minister zawng tak Pu Bila Chhanzova thusawi turin lo sawm ang. Pu Chairman leh zpm General Headquarter a kan President Pu VL Zaithanzama kan mla te, kan Home Minister leh kan VUC lam te, kan Minister dang te leh kan mla te, Party Headquarters a hruaitu pawimawh tak tak te leh Veng hrang leh Aizawl pawn lam atanga vawiin chhung inkhawm lo hmang tura lo kal khawm zawng zawng te chibai tha ber ka buk cheu a. Kan party ti chhung chhung inkhawm hi a pawimawh thin khawp mai a, heng hi thuthlung kan lakna te, kan kal zelna tur atana kan infuihna te chutiang chu a ni a. Kan hotuten i hun a chhuak ve e min ti a, mahni lam insit takin a sawi loh tur te, sawi tur te a rilruah thil a tam si a. Khah liamna tur thil kan ram kan kalpui mek dan te thil tam tak rilruah a awm a, sawi chak viau mah ila kan hotu keini aia thusawi thiam zawk te pawn han sawi se tih hi rilru chhungah chuan a riak fo mai a, amaherawhchu kan chanvo a nih ve takah chuan ti hian kan han lang chhuak ve ta a ni. Vawiina thu ka sawi tur hi a ka inpuahchah nasa khawp mai a, a technical deuh te, technical vak lo te chutiang deuh te nen chuan kan pawlh dawn a ni a, uluk taka min lo ngaihthlak sak turin kan ngen cheu a ni. December ni riat sanghnih 23 ah a theih lovang, zpm hi an sorkar thei lovang an tih chu Mizoram Governor Tualzawla Pu Lalduhawm hoin lak luh an ni ta ruau ruau mai a, kan mitthla in a thlir a. Awi thiam mai pawh a har a, kan CM ni mek Pu Lalduhawma hoin kan kal khawm a, December ni riat khan lak luh ve kan lo ni ta a ni, 2023 khan vawini thleng hian ni zakua sawmruk pakua chutianga upa chu kan lo ni ta a ni. Kum hnih leh thla sarih leh Ni 26 vawiinah hian kan hmang ve chiah a ni. Kan sorkar hma khan sorkar mek te leh sorkar tawh thin te khan a min deuh sawh kan ti dawn nge ni. Chutiang zawng chuan min au khum thiam khawp mai a, budget pawh la phar ngai reng reng lovin a budget te insawi a tih ang chi te khanin Min um a, nuihza siam nan zpm chu hman kan ni thin a ni. 2018 inthlan hma lam te leh 2023 inthlan kan hmachhawn leh thleng pawha min fiamna chu zpm tih te chu damdawi hming a ni lo mi? Tlem te sawina chu zpm te min ti a, chutiang chuan chung chu kan pal tlang chho zel a. Vawiin hi kan thleng ta a ni a, ni zakua sawmruk pakua kan sorkar ve chhung hian kan tum reng vang ni lem lova tihsual palh te, tih dik loh palh te, tih dik tum em em chung si a tih dik mai theih loh te chutiang chu kan pal tlang nual ang tih hi a rinawm em em a ni. Sorkar kan kalpuina ah. Fakna te hi kan dawng ve fo a, amaherawh chu fakna keimah mimal pawn ka dawn rual hian fakna dawng tlak pawh hi kan la ni em aw ni le? Hmabak kan va la han ngah em ve le aw? Vawiinah hian zpm lungrualpui zawng zawng te mi fakna aw ka in thawk tha in ti tha khawp mai. Sorkar kal tawh te nena khaikhin chuan in danglam khawp mai min ti nih pawh hian lawm hman pawh hi kan la ni lo. Kan hmah hian tih tur a la tam lutuk. Kan ram hian min mamawhna a la thuk lutuk. Chawl hman kan ni lo va, nui hman pawh hi kan la ni lo. Inchibai mumal ta lo khan kan han sorkar tlang chho ta nia, a kan danglam ve hrim hrim em aw te ka ti a. Kan thaw that leh that loh hi chu thuk tak tak theih a ni dawn chuang lo. Keimahni lam hi insawi mawi vak lo mah ila, Kan thawh that leh that loh hi chu Zoram mipui, Zoram pawn leh India ram pawna Zofate hian an la rawn au chhuah pui zel dawn a ni. Chu chu a thu bulah kan sawi duh a ni. Tin hei, khawvel pum huapah West Asia lamah indona a thleng a kan hre vek a, Oil leh gas te a harsa a, a bik takin gas hi kan harsa ang reng a. Amarawh chu India sorkarin harsatna a awm tawh lo ve tih a rawn puanna kha a rei leh deuh tawh a. Nizan maia news a kan ngaihthlakah chuan commercial cylinder te pawh cheng zahnihin a man tih tlawm a ni leh tawh tih thu te kan hmu a. Vawiina report thar berah chuan Vawiinah hian truck trip sawmthumin Vairengte gate gas phurin an rawn pel a, oil phur 29 in an rawn pel bawk a. Oil hi chu vanneih thlak takin West Asia indo chhoh lai zawng zawng pawh khan harsatna kan tawk lo va, gas ah hian harsatna kan la tawk hlek hlek a, hei hi Mizoram pum thil amaw, India ram bil thil amaw ni lovin khawvel huap thil a nih avangin Zoram mipuite A lo la harsa deuh palh a nih pawn in mi hriatthiamna ka ngen duh a ni. Mizoram hi history kan thlir chuan kum 36 kalta 1990 leh khami hma lam hret atang khan British India awpna hnuaiah kan tlu lut a. Kum 74 kalta 1952 khan District Council kan ni a, kum 54 kal ta 1972 khan UT kan ni a, kum 34 kal ta 1987 atang khan State kan ni ta a. State kan nih kum 1987 bawr vel hi mihring piang chho te nun an thliar danah chuan Millennial ho 1981 atanga 1996 Kum 30 ni mek leh kum 45 ni mek te inkar hun lai khan Mizoram chu state puitlingah hlankai kan lo ni ve ta a, chu chu kum 34 kal ta khan a ni. Politics ah thu kan inchuh thin a, Congress te, mnf te, zpm te ah keini pawh kan han ding chhuak chho a, non-Congress, non-mnf tiin kan au a. A autute chauh khan sorkar tha, sorkar thar hmel hmuh kha an duh ni lovin, a ram pum deuh tho khan kum 37 vel kan rama ro min rel sak tawhtu Congress leh mnf kha thlak an duh a ni. A tawi zawngin lo sawi tai la August ni 15, 2017 ah chuan zpm chu hmel fel ang reng deuh takin a lo ding chhuak hlawl mai ni. Hei Reverend K Thanzau pawh helai an rawn thleng a, zpm piang tur sehsam vela a vir kual nasat zia te kha ka mitthla a la cham a ni. Engtin nge kha party thar, party hrang hrang kalkhawm, NGO ang deuh reuh kalkhawm, pastor a pulpit baka thusawi vak ngai lo te a khang ho kalkhawm kha sorkarna chan mai kha chu mnf leh Congress thlirna atang kha chuan a har dawn hian kan hre thin khawp a. Amaherawhchu chu thil reng reng hi a harsatna lam en lo a, a theihna lam kan en tlat chuan a lo thei mai thin a ni. Vawiinah hian zpm sorkar chu kan lo hmu ta a ni. Vawiin thleng hian pawn lam miten min bei a, hruaitu nih an in chu an chhungkua an buai chuti khati an ti a, kei chu zak kep nei loa thil sawi mai hi ka nia. Buaisa piang ve hrim hrim kha kan ni. A buai lo zawng char char erawh chuan kan kal thung ropui tak a ni. ZPM kan han din tir te phei kha chu kan nuih hi zel tawk a, WhatsApp group te kan han din ve a, vawiina kan Chief Minister ni ta Pu Duhawma hian a Pu PC Ruata leh Pu Chhanzoa hian i tlaivarin WhatsApp group hi veng mai teh se a, kan inhnial nasa em mai a tih hun leh ni te kha a la rei lo a ni. Kan civilization hi a la naupang lutuk. Chuti chunga ram hmangaihna avanga vawinia inlungrual taka vawiin kan thleng hi chu maw kei chuan ka lo suang tuah ngam loh thin zawk hi a ni. July 2019 Jakarta ka zin chho ve a, South East Asia thalai chuan ka rawn haw thla a. Aw hei Reverend dar chung nung a awm bawk a, a lo mu thlu ni maw? Umm ka kai harna remchang ni mai rawh se. August thla ah sawlai Treasury a kan office ah khan kan committee dawn a ni. Chu chu uluk deuhin ngaithla rawh u. 2019 August thla a ni. Khami tum khan zpm hi kan kal zel dawn nge kan keh tawh ang le tih ngaihtuah hian In atanga ka chhuak tur te hi phur rit tak phur ang hian ka awm a, ka thukhum te a na vung vung ni hian ka hria. Pu Duhawma ho hian khan meeting tal leh kan boruak a tang ru ropui si a, Reverend Dar Chungnunga hian ngawi teh u kan boruak hi a tang em mai kan tawngtai ange tiah engmah kan sawi hma khan tawngtai ta. A mak zia chu maw? Kha a rawn tawngtaina atang khan kan tension, kan inpawh tawh, kan inpawh rukna, kan in ep rukna kha lak ang mai khan boruak nuam a lo thleng ta a. August 2019 atang khan Pathian hnena ka lo tawngtai ruk ang deuhin, Umm, Lalpa, zpm hi a kal zik tluak dawn ta e tih kha August 2019 khan ka pawm thlap tawh a ni. Vawiin hi kan lo thleng ta a ni. Mihring awmkhawm pawl, mihring awmkhawm ti mai ang. Duhdan pawhin ang lo kal khawm te chu neuh neuh te chu kan nei ang chu. Neuh neuh neih loh hi khawvelah a hrehawm phian zawkin ka ring. Nupa inngaih leh ngaih loh tehna pawh hi inhau ngai miah lo chu nupa inngaih lo an ti. A ni tak tak a ni. Thu inchuh ngai reng reng lo nupa chu nupa inngaih lo chhungkaw tha lo a ni an ti tlat a ni. Chuvang chuan zpm kan kal zelna turah hian thu inhmuh loh chang te, harsatna eng eng emaw tawh chang kan nei thin ang. Amarawh chu August 2019 Reverend Dar Chungnungana tawngtaina a kha committee a hlan atang khan kei chu zpm kal zelna tur kawng hi a thui hle hian ka ngai hmiah tawh a ni. August ni 15 2019 hma lam kha chuan ka thian tha deuh te pawh kan party a lut tur hian ka sawm tha ngam lo reng reng. Ke mai dawn hian ka hre reng mai a ni. Neuh neuh kha kan ngah lutuk. Amarawh chu vawiinah chuan kan thlen chin hi a ropui ta. Chu chu kan inhnem nan mai ni lo. Min ti huaisentu leh min ti tlotu atan kan hman hi a tul a ni. Awle, kan hotuten department enkawl te min han pe ve a, hei tawi te tein supply department leh revenue hi han sawi thuak ka duh a. A, December ni riatah envelope kan hawng a, Food Civil Supply si chang min tih te kha chuan Supply Department enkawl tura lo inngai lawk reng reng lo ka ni bawk sia. Ka theih ang ang khan boruak kan thlir a, December ni tawh bawk sia, kudam zawng zawng deuh thaw kha a lo ruak huai mai tih kha kan hre leh nghal phei chu. A, Sorkar tuka hlim taka midang chibai chu har tak a ni. Tikhan kan han bei chho ta kha a ni a, sawi dawn chuan a thui dawn lutuk a tiang hian kan sawi ange. Buhfai bo thau retailer in kudam atangin buhfai an va la a, mi zawng zawkin an khul thin lo a ni. An khulh thin lo a kha mumal taka venhim a lo nih thin lem loh avang khan, A lo ri ral nasa em em thin a. Kha kha April 2024 atang khan kan phal ta lo va. April 2024 atanga 2026 March thla thleng khan chutianga buhfai lo ri ral mai mai thin retailer tena an lo hral ral thin a chu quintal nuai khat Sanga zakua 73 in hum him tawh a nih chu mawle. Chu chu vawinia supply rate 390 per quintal a kan chhut chuan crore 38 chuang man riral mai mai tur kha in chhan him tawh a nih chu. Kumin April, May, June, July kan la chhut tel lo leh nghal a, chhut tel phei lang chuan kha ai khan a sang hle dawn a ni. April 2024 hma lam khan kan lo tih mai mai rei lutuk avangin ti mai ang. 2023 kum khan thla khat kum khatah quintal 4000 vel chiah retailer te atang khan hum him a ni. Tun erawh chuan kum hnih chhung lekin nuai khat chuang buhfai bo thlau thin kha kan lo hum him ta a ni. Hei hian a entir chu Supply Minister a a ni emaw, zpm Headquarters a ni emaw, heng ho hian buhfai supplier te hnenah supply tir teuh teuh a tin zawn ve lo tih tilangtu a ni. Nikum October, November, December khan a man toin kha thla thum chhung kha sorkarin buhfai a lei miah lo. Kuminah May, June, July thla thum chhung hi a man toin buhfai kan la lei miah lo bawk. August thla hian kan lei lo leh thei mai angem aw kan ti a, tunah hian kan buhfai stock neih chu quintal 2,200 vel a ni. Thla thum chhung lei tawh bawk si lo, stock 2,200 la nei bawk si kha chu pui tak a ni. Tukin zingah ka thusawi lai, ka inbuatsaih lai hian message ka dawng a, a mi ti hlim khawp mai a, kan chhiar lawk teh ang. Ka pu keini hmun hmel tha khuaah chuan i thawhrah kan seng ta, kan lawm hle mai. Buhfai semah chuan kan inlungrual khawp mai a, hahdam thlak hle mai. Buhfai kg dik tak a mipui hnenah an han sem chu kan ngawi hiai mai a. Kan lawm hle mai i thawhna Lalpan malsawm zel che rawh sen ni hman nuam le tih hi supply chungchang ka inbuatsaih laiin a lo thleng a ni. Ka inbuak thu ka sawi dawn tih a hria nge hre lo chu ka hre lo hmun hmel tha atangin. Tin, retailer pakhat hnen atangin message indirect deuhin ka dawng a, hei hi a thu chu ni. Retailer ka nih lai khan buk tling lova kan tih a ngai thin a, vanram kai ka inring ngai lo. Kei leh ka chhungte thawh atan pawh ka duh lo thin a, mahse tunah chuan retailer ni chung hian vanram kai a theih tawh dawn tih ka hria. Hei hi ka phuah chawp amaw in ti nge? Ka rawn din chhuah dawn khan a khaw hming thup ka duh deuh mahse ka phuah chawp amaw in tih ka hlau deuh a. In hnathawh tha hi thui tak la kalpui lo mah ula, Pu Lalduama ho hian sawisel kai lo khawpa thianghlim ni bik rih lo mah ila, kan thlen chinah hian a lei rut a, kan hnathawhna avanga tawngtai nuam ti ta sawt te, vanram in vanram kai ring ve ta te, Retailer thawk chunga chutiang an awm chu lawmawm tak a ni. Retailer ho hi ka ngah ka hau nasa em em a, kei ang tluka retailer hau nasa kan an awm pawh ka ring lo. Amaherawh chu ka lawm ve riau na chu min nel sawt thung. A kan minister hi thil a hre si a, kan bum thei lo. A hre em mai. Dik turin min duh lutuk a, a tir kha chuan hreawm kan tia amaherawh chu. Khaw tinah, veng tinah retailer min hmuh dan te pawh hi a tha zawk, a tha a tha sawn viau a ni tiin min hrilh thin a ni. Thil khirh tak chu a ni. Amaherawh chu heng zawng zawng hi kalphung thar mipui sawrkar hmel hmang a ni tih kan hriat a tha a ni. A pahnihna pawh uluk deuhin i ngaithla teng u. Tunah hian retailer 1266 Mizoramah kan nei mek a. Chutah chuan kan sawrkar tirh leh vawiin thleng hian kan sawrkar hmaa retailer sawrkar hmasain a lo ruat te han ti mai ila, sawrkar hmasa retailer te kha Tumah thereng vuak thlak ang maia vuak thlak pakhat mah an awm lo. A hmate chuan sorkar a lo inthlak hian ruling sorkar ni ta ten sorkar kal tawh a retailer ni lai mek te kha dimna nei miah loin an ban tir thin a ni. He kalphung thar sorkar ah hi chuan chutiang chu pakhat mah a awm ve lo. Hei hi zpm kal zelna tur atana thil chhinchhiah tlak em em mai a ni. Tunah hian ration cards nuai hnih singkua sangthum zathum sawmriat paruk kan nei a, a pung hrat hrat a. Mihring nuai sawm pakhat sing sarih sanghnih zariat sawmthum pakua kan awm mek a ni. Hei hi uluk deuha ngaihthlak tul ka tihna chhan a awm a. Card var hmang hi tun dinhmunah hian nuai thum singhnih zanga 23 kan awm a, chu chu 27.32% card sen card var hmang kan awm a ni. Heng chauh 27.32% te buhfai khulna hi cheng 15 atanga 30 a tihsan ho kha an ni. Kan ration card mi nuai 11 leh 7 sanghnih zariat 39 a 27.32% te chauh khan a man sangin buhfai an la mek a ni. Tin mi nuai khat 2 sangkhat zaruk 93 ten 10.38% ten card sen an hmang a, kg khat cheng 20 in an lei mek a ni. Awle. Tihianin mi retheite buhfai khulna ti totu, buhfai ti totu tih ten min han au el thin a. Thil nihna dik tak chu tunah hian Mizoram pumpuiah mihring nuai sarih sangriat 91 za zela 62 leh point thum ten thla tin a thlawnin buhfai an khul a ni. Nuai sarih sangriat ten a thlawnin buhfai thla tin an khul. Chung ho buhfai khulna chu tih to emaw, tih danglam emaw pakhat mah a awm lo. Ka sawi tawng khan mi nuai thum 2 0 523 dinhmun tha deuh a ngaih te khan he buhfai card var hi an hmang a. Nuai khat 2 1 6 93 ten card sen an hmang a ni. Tukin zinga Pu Tetea'n news pakhat mi rawn pek chu vawiina ka thusawi tur nen hian a inmil khawp mai a. Tunah hian Gujarat chu kan Prime Minister Pu Narendra Modi te awmna khua, awmna veng, awmna state a ni a. India rama hmasawn ber ni si anga inchhal kha za zela 55 mihring nuai crore sarih leh nuai 40 velah khuan 55 vel khan National Food Security an lo la hmang a, engemaw zawng tak chuan Pu Modi te tan chuan hriat nuam lo ang reng tak a ni. Gujarat state changkang tak si ah chuan kei pawh in Minister, Supply Minister ka nihna anga ka target pawimawh em em chu India ram state pawn atangin kan min rawn zir anga, University a mithiam te research scholar ten min rawn zir anga, Mizoramah chuan 27.32% in card var an hmang tih hi kan state standard of living, kan economic status min rawn hmuh dan atan hian ka duh em em a ni. Chutiang tur chuan awmze nei tak hian hma kan la a ni tih hi min lo hriatpui turin ka ngen cheu a ni. Land Revenue and Settlement hian luh chilh leh thuak thuak ila, tunah hian apartment ownership chungchang hi notification July ni kua 2026 khan kan chhuah a. The Mizoram Land Revenue Act 2013 Section 800 na leh 14 na ah khan Apartment Rules chu awm tho a, Apartment Rules awmzia chu building chhawng a lo awm ta a, a chhawng khat hi kan khalh teh ang tihna ang chi kha a ni. Amaherawhchu chu kan sorkar hma khan he rules hi a lo famkim lo em em mai a, kei pawn ka aupui nasa a, AMC inthlan dawn chho te pawn kan au a, Assembly House ah te pawh kan lo sawi tawh a. Kha Apartment Rules awmsa kha a him lohna chu Building chhawng nga lo awm ta se, a chhawng hnuai ber kha neituin chang ta se. Chhawngli dang ti mai ang, first floor, second floor, third floor, fourth floor tih ang chi kha lo hralh ta se. Amaherawh chu kha a floor tin leitute khanin a ram kha neitu nih nan lo chan ve si lo chuan a floor lei vek si khan entir nan Pu Lunga hian a floor thumna lei ta se, a ram neitu nih nan nei ve bawk si lo se, a floor neitute hriat loh khan a ram neitu khan a lei lung kha lo hralh daih mai kha chuan a pawi lutuk dawn a ni. Chuvang chuan kalphung thar mipui sorkar chuan July ni kua 2026 khan notification ti chhuakin apartment in chhawng floor khat leitu pawn a ram neitu nihna kha an nei ve thei dawn tawh a ni. Chu chu zpm sorkar ina kan sual chhuah thar lam em em mai a ni a, hei hian kan Aizawl khawpui te khawpui dangte pawh nasa takin In hmun lo ram, ram va lei a sak leh te buaithlak, mi sak sa, building nghet sa, a floor lei mai te kha khatiang kawngah khan hma min sawn tir dawn a ni. Tin sub leasing chungchang kan han minister ve hlawl a kan buaina em em chu petrol pump siam ka duh a, Hei officer te ka hmu kual a, DC ah ka kal a, a buaithlak em mai, thlaruk ka nghak tawh, kum khat ka um tawh, petrol pump siam duh kha an lo kal thin a ni e, a ni maw kan ti a. November ni 21, 2025 khan notification kan chhuah a, DC te chu mawhphurhna pek an ni ta a, i ram chhung periodic pata chhung pawh kha LSC i neihna ah pawh khan petrol pump siam dawn ta la, helai area chin hi kan sub lease teh ang, helai chin hi petrol pump siam nan kan hmang teh ang, helai hi school din nan kan hawh kan hawh then tir teh ang tih dan zawng zawng kha sub leasing dan kha kalphung tharah hian Kan hlen chhuak tawh bawk a ni. Tin, tuna ka sawi leh tur phei hi chu a rum khawp mai. Revenue Minister ni chunga eirukna kan dona kawngah hian Aizawl North leh Aizawl South Settlement Office, tunah chuan Assistant Commissioner kan ti tawh a, kan hawng thar a. E-ram kan tia online atanga dil tur kan tia tu chu chu Aizawl District ah zawng zawng hian kalpui vek tawh a ni. Dik takin kan ti a kan ngaih lai khan a heng te hi sawi nuam lo ah min ngaihsak lo lo kan thusawi tifiah tu tan a ngai ve miau si a. Revenue a thawk tu te an ti lawng lawng ila a ka nau te ho hi an fel tawh viau a nia. Khatiang tawngkam te kha la hman leh tho kha a ngai thin a. An duhsak zawng te kha an lo tih hmasak thin a ni. Keinin dik taka kan ti tawh kan ngaih lai khan an duhsak zawng te an lo tih hmasak thin a lo ni a, vuivai kan tawng thin a ni. Amaherawh chu a dik lo tawp mai kan ti a. April ni kua 2026 atang khanin First come, first serve a lam tawiin FCFS kan ti a. Chu chu a tak takin May ni nga atang khan service hrang hrang aw a technical deuh a kan sawi fiah leh lawk ang e. Land Revenue and Settlement and Service 15 kan pe a ni. Ih ram hming thlak tih te. Mi hnena va lei a, a neitu thlak tih te, ram teh that tih te, ram thar dil, inhmun dil, service 15 kan pe a ni. Chung service 15 te chu May ni nga atang khan a box te te in kan then a, he laia hmasa ber kha a box 11 na in a nghah char char dawn chuan a rei lutuk a. Chuvang chuan hei, aw Pu Hriata saw lai saw thu a ni pawh hre chiang khawp ang. Service mal te te kha kan clear ta zung zung mai ni tikhan he laia service pakhatna khan 15 na na a nghah zel chuan a dik thei lo a ni. Entir nan kan hrethiam em aw, helai hian tui pakhat mi pakhatin filter a rawn in dawn a, saw lai sawn inthiarna a awm bawk a. Filter a tui in tuina a in phawt loh kha chuan a inthiar theih loh ti ta ila a. Inthiar leh filter inthiar leh filter kha in link miah lo. Khatiang deuh khan kan hnah muan chhan kha kan han hmu chhuak a, service 15 kan pek kha anmahni pual te te a rang taka clear tur a ni kan ti ta a, hei May ni nga atanga kan hmang tan a. Tunah chuan Chief Minister pawh ni se, Revenue Minister pawh ni se lo tih hmasak rawh u kan tih kha a theih tawh loh. A va han kalphung thar teh lul em? Chief Minister in a lo tihsak rawh a ti emaw, ama ram eng emaw teh fel lo ngai ta se, Home Minister ram teh fel lo ngai ta se, 45 na a awm a nih chuan 44 kha clear phawt a ngai. A kal kan theih tawh loh, hmelhriat neih that avang emaw sum va pek zeuh khan awmzia nei ta meuh lo a ni. Zpm hi sorkar lo ila hi a thleng ngem le? In ngaih dan dan ni rawh se. Single window clearance kan ti a, heng te pawh hi an pawimawh vet vet khawp a. Tu dawhkanah hian nge file a muan tih hi kar khatah ni hnih ni thum hi Assistant Commissioner Settlement Officer kan tih te hian an check ziah tawh. An officer te hnenah enga tinge i dawhkan kha kha kar hnih lai mai i computer i khawih hleinem tih kha computer atang khan Assistant Commissioner khan a en vek thei tawh. Chu chu Single Window Clearance tih kha a ni a. Heng te hi a a va han kalphung thar teh lul em ka ti a, ropui ka ti hle mai a. Chumi rual chuan thil thar ngang a ni a, kan officer thenkhat te anmahni kan dem viau lam ni lovin tunlai technology computer leh internet leh khatiang hman te an lo thiam lutuk lova, kan han innawr viau chung pawh hian bang mai rawh intih ngawt chi kha a ni chuang si lova, kan tum ang hian file erawh chu la chak theih lohna a awm ve a ni tih erawh chu min hriat sak turin ka ngen duh cheu a ni. Tu hnenah nge file a muan tih zawng zawng kha Minister pawn kan hmu vek tawh tihna a nih chu Director leh Secretary leh Assistant Commissioner ten an hmu vek tawh a ni. Tin tunah hian file file tracking system kan ti a, office a rawn kal kha ngai tawh lo. I ram kal tlanga online a in rawn dil chu thla khatah vawi hnih in file thlen chin message in dawng vek tawh a ni. Message mai ni lo, voice nen. I file chu chumi dawhkanah chuan a awm tih zawng zawng kha tunah chuan in dawng vek tawh. I Mizoram pawh ang lo. Tichuan WhatsApp number 8415806438 ah hian Hi, Hello han ti zeuh ula, in file thlen chin kha message in dawng nghal mai dawn i WhatsApp in. Changkang ta mang e aw. Tin, WhatsApp bot kal tlangin 24 into 7 tih tawngkam hi khawvelah a lar khawp mai a, 24 into 7 tih awmzia chu chhun zan zawmin khaihlak awm miah lovin WhatsApp bot kal tlang khan kan file kha a chhui theih tawh a ni. Revenue kalphung, Department kalphung hrim hrim pawh 8415806438 ah khan a zawh theih tawh a ni. Tichuanin harsatna te pawh kan nei thei a, khatiang zawng zawng kha office ah kan kal teh ang tih ngai lovin khatiang service kha kan pe tawh a ni. Tin, hei application dil a nih atanga certificate ROR kan ti a, Record of Rights in ram pass in dawn thleng khan application thlen chin sms, WhatsApp in dawng thin a, in dawng zel tawh a. Khangah khanin application dawn a nih thu te, detailment order in ram an rawn teh dawn tih message te, survey fee leh land recording fee te, Survey completion confirmation te ah khatiang chi hrang hranga kha indawng tawh a ni. Hei hi kalphung thar sorkar ina kan tih chhuah chhoh a ni a, a ropui hle in ka hria a, Land Revenue and Settlement te pawh kan enkawl tirh atanga vawiin ni han chhut let chuanin danglam tawh tak a ni. Sawlaiah Kulikawn atanga khawchhak lamah sawn check bawk ram a awm a, sawngte saw an buai zia chu buai tak a ni. Enge ni? No thum bela no sarih chhum ang tan a ni. Aizawl West 2 leh Aizawl East 1 lama an duhsak zawng kha an lo thun nasal tuk a, a ramin a daih lo a ni. Chu chu kan chhawm a nia. In Minister hian chung zawng zawng chu nui vur vur chung hian a hmachhawn thei a nia. Han ngaihtuah teh u. Zan khat phei chu nu leh a hmeichhia leh mipa an hmel en reng reng pawh a min vaw dawt duh hmel awm pu hi kan inah hian a rawn zui lut duah duah mai a, kan in kha zi mang reng siat eng in duh a kan tia ka hmel hriat te pawh khan awm a, a chek bawk ram mite kan nia kan buai rei tawh lutuk a kan ngaihdan pawh hi ni tawh lo an tia. A ni maw, theihtawp kan chhuah e kan ti a. Tunah hian checkbook ram chu za za deuh thaw kan lo ching fel leh ta a. A ram pass pawh kan sem thei tep a ni tunah hian. Chu chu inhmalakna a ni. Tin, tunlai chu hei Land Revenue and Settlement kaihhnawih anga ngaih theih Lengpui Sihphir ram IAF in an lak tak tih ah te pawh kan sorkar lai ngeiin CBI kan chhui tir hei an chhui mek a, keini Land Revenue and Settlement lam pawh an hriat duh te min zawt a, Gauhati ah te kan officer te an ko thla a, Aizawl DC te pawh an hriat duh an zawt a, chu mai ni lo a Lokayukta te pawn an chhui bawk a, chu mai la ni lo a PIL a lut a tunah hian an um mek bawk a ni. Thil dik lo chu hlim fiah kel mai teh se. Uluk takin a chhuitu ten an chhui ang a, thil dik lo leh tute nge sum lo ei tih kha chu hunin a la hril mai turah ngai ila, keini tan rilru hahna tur awm awm hian ka hrethiam lo ang reng khawp mai. Tunlai Isu te a ni bawk a, kha kha kan sawi lang tel hram a ni. Awle! Tunlai kan boruakah Generation G an ti a, Gen Z te kan ti a. Heng ho hi 1997 atanga 2020 inkara piang chhinchhiang aw. 1997 atanga 2020 inkara piang kum 14 atanga kum 29 ni mek te hi an ni. An ni ai naupang an awm leh a, chung chu Generation Alpha an ni a, 2013 atanga 2025 inkar apiang te an ni. An ni hma chiah hian nichina ka thupula ka rawn sawi tawh remna Mizoram ina state kan nih kum 1981 atanga kuaruk inkar apiang ho kha Millennials an ti a. Generation G, Gen Z kan tih ho hi An chanchin hi tun hma atangin ka lo um ka lo um ve thin a, resource person ah te khawiah maw thalai motivation ah te thu ka sawi thin a. Chung atang pawh a vawiin thleng a kan sawi chhuah duh chu Gen Z kan tih ho danglamna em em leh an ropuina chu ka thil tih hian awmzia a nei em tih hi an ngai pawimawh em em a ni. Ka hun hman dan hian awmzia a nei em? A sap tawngin be real, thil tak tak an duh, dawt tel lo, tlang tak ang hi an ngaina. An duh chu an duh mai, an duh lo chu an duh lo mai. An ril an rilru an phawrh pawp pawp ngam a, an thil thlir danah zak kep teh vak an nei lo. A khawvel huap issue ah chuan climate change kan tih te, intluk tlanna, equality tih te, ram hmangaihna, Chutiang lamah chuan khawvel pum huapah hian an inthurual ang reng hle a ni. Degree nei san viau lam hi an thluk lutuk lo a, thiamna tak tak an ngaisang a ni. Chutiang chu Gen Z kan tih vawinia eng nge niang India rama paper leak kan tih lo aupuitute Khatiang kha an ni a. An nun hi keini an rual u tena a ka sawi lo mai ang kan tih sawi hreh kan neih ang chi ang zawng hian an mizia hi a awm vak lo. Chu chu he thil hi ka rawn lak chhuah chhan kher a awm a, chung zen zet kan tih te chu Hun rei vak lo leh tun atang pawn a intan hial tawh mai thei, kan ram hruaitu lo la kal leh zel tur te an ni. Heng ho thil thlir dan atang hian keini zpm pawh hian kan kal sual palh thei em aw? A englaiah hian nge fimkhur ngai lai tih ang zawnga kan inthlir ngam hi a tul khawpin ka hria. An ni lo do vak a maw lo fuih vak pawh kha a tul chuang lo. Sorkar tha, equality, thil tak tak ti duh sorkar hi an hmu chak a ni. Chu sorkar chu kan nih mekna tam tak a awm pawn a lang a, chuvang chuan chu lam chu he zpm hian kan bawh zel a tul a ni. Ka hriat ve phak chin atanga thil ka thlirna ah Land Revenue and Settlement te, Food Civil Supplies te, INPR leh Printing and Stationery ah te pawh Hna lak a awm chho ta zauh zauh a, ka hriat ve phak a. A va han fair teh lul em aw, Minister in sawi in awmzia awm lo. A dik tlat a ni kan hna lak dan hi. A ropui ka ti. Officer rual te nen pawh khan an thu khawm a. Ka pu, a nuam ta hle mai. Sawipuiin awmzia awm lo, an mark sheet a awm a, service. A, an interview mark a awm a, hei ti hian keini pawn Minister in min hau mai anga tih ngaihtuah vak tawh lovin a tling chhun tling a ni mai an ti a. Kan mi leh sa te duhsak ve tur tam bawk nen a chang hi chuan aw dikna kan au te pawh hi mahni lam chul ruih a nuih luih chu a ngai deuh nih hi a han ti mai te pawh awl ve tak a ni. Chutiang chu vawiinah kan zpm sorkar kalphung hi a ni. Tin, tun hnaiah MPSC, Mizoram Public Service Commission ten Chief Minister Pu Lalduhawma hnen atangin Digital Duplicators thil print na tha deuh mai an dawng thar a. Kha kha social media ka hmuh khan ka um zui nghal char char a ni. A hnathawktute pawh ka zawt a, enge he thil hian Tangkaina a neih leh MPSC duhkhawp luhna te pawh a lo ri a, enge maw hei hi tulna leh tih te kan research ve a ni. An sawi dan chuan khami digital duplicators printer a awm hma kha chuan exam exam vengtute paper tur te tin a exam hmachhawntute document pawimawh kha paper quality tha deuha print kha a ngai thin a, pawn lamah kan print tir thin a, print chhung a rei si a an ti. Hna ti muang zo vek mai sorkar pawisa tul lo ah kan seng thin a. Tun atang chuan hemi digital duplicators printer kan neih tak ah hi chuan kan hna pawh chak sut dawn a ni tih kha min hrilh a. A lawmawm hle in ka hria. Vawiinah hian party mipui kalkhawm hma kan sawi lang a nih chu. Awle, sawhthingah hian kan lut zawk teh ang. Mahnia ni 27 riatah khan Tuivawl Constituency-ah Political Training neiin ka han kal a, Darlawnah ni 27 ah thu kan sawi a, ni 28 ah Zohmunah thu kan sawi a. East Phaileng Secondary Collection ho khan an lawmzia thu kha an sawi a, a va lawmawm ve tih pah khanin A, thil hriat chian kan duh a kan zawt chiang a, enge thil awmzia hi ka ti a. A, East Phaileng Secondary Collection hian quintal si sangli zakua vel sawhthing kan khalh a, crore hnih leh nuaih sawmli pakua kan lei an ti nih chu mawle. Chu in lawm viau em ka ti e kan lawm khawp mai an ti a. Khawsawm an nia khawruh lian hmun nghak peh lawn East Phaileng kep ran sawl eng dar lawn sunhlu chhip North Serzawl leh chhanchhuahna khawpui te an ni. Khang khawsawm khan crore hnih leh a chan ve vel an kut hah man an thawrim rah man an thlan tlak man an an hmu te chu Kha pawisa kha an hmang chhuak mai mai lo tawp ang. A thlawna dawn a ni tlat lo. Tunah pawh kan ramah pawisa te vang a bazar ah thil khalh a har te an ti a ka ngaihtuah thin a. Hoover-a tawlh a lo tawm im ta. Hei kan Home Minister te pawh an awm a. Hoover-a tawlh a lo tawm im ta, smuggling kan tih damdawi tawlh te pawh kan man nasa leh lutuk a. Revenue Minister nihna atang phei chuan thil lawmawm tak a ni a. In hmun man hi tla hniam duai duai mai a ni. Kha khan pawisa hlutna a ti sang a ni. An sawi dan chuan zpm sorkar hmaah Aizawl khawpuia nuai 120 an zawrh kha nuai 80 vel a tla thla tawn ti. Sum nei nghal ṭawk ṭawk, hun rei lo tea sum nei ṭawk ṭawk ang kha an awm ta mang lo a ni. Sorkar lo tai la engtin nge ni ang? Han ngaihtuah zui teh u. In chhan atan. Chu chu thil tak tak a ni. Tin, online atang ten thil kan chah nasa a. Rel kawng Silchar Guwahati awlsam tein kan thleng tawh nen Mizoram chhunga kan pawisa hman tam taka pawn lamah hian a chhuak ve deuh bawk nen Amor Zoram mipui ten hei hi kan thlir tel ka duh khawp mai. Vawiinah chuan sum hi dik ang reng deuh hian thawh chhuah a lo ni chho ta mek a ni tih hi kan ramah hei hi a lo thleng ta a ni. A lawmawm hlein ka hria. Chumi rual chuan Secondary collection an tih khaw pakhatah chuan sawhthing lei danah thil hriat nuam vak lo awm a, news ah te pawh kan lo hmu a. Zpm party high command pawn kan vei khawp mai. He hmunah ngei hian ka hriat sual loh chuan ni 23 zan khan Chief Minister hoin kan sawi ho a ni. Zoram mipui sawhthing an hralh that avanga an lawm em em lai a, Hmun tlem te a kan hmai ti baltu awm hi zpm hian kan en liam mai mai lo a ni tih hi kan vai hian i hre teh ang u. Enge a dik loh chhan kan ti dik lo kan ti dik lo palh a nih chuan. Chhuan lam siam vak a ngai lo, kan ti dik lo a ni tih mai tur. Chhuan lam siam vak vak hi sawi leh ta thin ila zen zet ho khan an hua. Ka lo ti sual a ni tih mai tur, tihsual zui loh erawh chu pawimawh. Tin hei Public Sector Undertaking kan tih zinga mi MIFCO te hi PSU an ni a, Supply Department a buhfai supply ve tu an ni a. PSU ten buhfai an supply hian tlem tlem hian hlep ve ni awm tak a ni a. Pu Thazuala'n Chairman hi lawm thin khawp mai a, buhfai kan supply atanga tlem a zawng kan hlep hi sum indaih lohna bul tan kan ni a, staff hlawhah te kan hmang a, a kan tangkaipui viau a nia tam lem lo mahse a ti a. Working capital nei mang lo khan tunah chuan thei leh thlai sawngbawlna atan working capital te an nei chho mek a, khawl hlui hlawn tawh te an siam thar a, kut hnathawktu hnenah An thil lei reng reng tun thlengin ba kan nei lo an ti. A va han ropui em aw! Rawtuai ṭin te, baibing ṭin te, lakhuih thei ṭin te an siam chhuak leh ta chur chur mai a, MIFCO hlawhtlinna hi a zpm hlein ka hria. Awle! World Cup kha kan en hlawm em aw? Haaland-a kha khawi ram nge han ti vel ila? Umm Vikings an tih kum sangkhat kum 793 atanga 1066 inkar vel khan Scandinavian countries Europe ram sawtah An ram dinchhuahna tur atana ral do thin a awm a, an awm a chung chu Vikings an ti a. Tun hnu lo kal leh zelah hian Norway hi Norway ho hi chung ram zinga mi pakhat chu an ni a. An ram sawi lar te chu Norway, Denmark leh Sweden te an ni a. Haaland-a ten World Cup quarter final a England an hneh lo kha pawi ti tam tak in awmin ka ring a. Khami hma lawka field chhunga Raw an ti dual dual mai te kha An thlahtute atanga an eizawnna tuifinriat leh ral deuha an chhuah an thlah kal zel ten an la humhim zia lantirna a ni a. Heng Scandinavian countries kan tihah te hianin Haaland-a te ramah a nih chu awlsam zawngin democracy an ngaisang a, welfare intluktlanna an ngaisang a, Jante Loven an ti a, chu chu inngaihtlawmna leh team work an ngai pawimawh em em mai a ni. Awle, ngati nge Norway tih te Haaland-a te chu kan sawi tak vak mai le? He ramah hian khawvela zel changkang ber mai, zel tha ber mai, A zel pawh a ni dawn a mawn le, lock up pawh a ni dawn a mawn le tih anga mihring nun siam thatna zel khawvel entawn tlak Norway hian an nei a ni. Chu chu khawvel hian a entawn mek a, kei pawh social worker ka ni a, zel kan enkawl dan te vei em em thin tu ka ni a. Chu chu India ramah pawh Prison Act 1994 kan nei a. He dan hlui tawh tak hi sorkarian dan siam that a duh a. Prison and Correctional Service Act chu kum 2023 ah kan state sorkar pawn kan lo siam tha ve ta a. Tichuan, The Mizoram Prisons and Correctional Service Act 2024 chu Mizoram Legislative Assembly ah kan lo pharh ta hial a ni. Norway ram te pawh khawvel in a entawn Nasat em em chu zel tang te kha nun tha deuh deuh, eizawnna tha deuh deuh nei ten an chhuah tir thei a. Khatiang kha khawvelin a ngaisang a ni. Social worker keini ang phei chuan kan ngaisang em em a, kan ramah engtikah nge a thlen ve ang aw kan ti thin a ni. Amarawh chu Pu Lalduama kaihhruai sorkar, kan Home Minister Pu Kesap Danga Ministry chuan Chung zel hming te chu lo thlak ta in Correctional Home tiin a hming thlak chhoh a ni ta a. Hei hi kan rama bung thar ropui em em kan kaipui mek chu a ni. Zelah hian kan thian tha te kan nau te duh vang reng ni lo sual ve vang hrim hrim pawh ni mai thei. Chhan hrang hrang avangin an tang thin. Amarawh chu khawvel mithiam ten hun rei tawh tak atanga an chhuina ah chuan inhremna leh misual dahna ang ringawt a enkawl lova mihring nun siam thatna anga kalpui hi a tha zawk a ni an lo tih thin chu Mizoramah kan lo kalpui chho ve dawn ta a ni a. Prison Directorate hming te kan zel hming te pawh thlak tura chhawp chhuah chhoh. a lo ni ta a, a va han ropui tehlul em. Heng hi social worker ka lo nih ve na atang pawn sawi lan hi ka chak em a, vawiinah hian kan sawi lang a ni. Aw le, vei tur a tam khawp mai a, a tawp lamah lo kal ta i lang. A tir lamah khan zpm pian chhan te, Enge kan lo indin chhuah chhan le tih te hmawr hawngin kan sawi tawh a. Lungrualpui duh tak te, kan thu lo ngaithlatu zpm party a awm te, zpm party tantu neutral te, hmun hrang hranga awm te pawn hei hi kan ngaihtuah nawn a tul khawpin ka hria. Zpm hi enge lo pian chhan le? Congress leh mnf te khan tha deuhin kan ram kha lo kai huai ta se zpm pian hi a tul dawn em ni? Zpm pian hi a tul ka ring miah lo. Amaherawhchu zpm pian tulna em em chhan chu Congress leh mnf te khan lalna an chan lai khan mipui aw an ngaithla taima lo a ni. Lalna kan han chan chiah hian fakna aw a nasa si a, in ti tha lutuk, i fel ber mai. Min tlawnna aw aw mawi a tam lutuk. Chu tlawnna aw mawiah chuan zpm hi i tawlh thlu ve lo teng u. Fakna aw hi chu i ngaithla tam vak lo teng u. Khawilai hian nge min sel le tih te hi I ngaithla peih zawk teng u. Kei pawh nizan ka mu tur kha ka thusawi tur ka inbuatsaih rei ropui sia. Facebook ah khanin Chhinga veng Bethlehem peng khulai furpuina min nan a finish hma a ruah lo sur leh motor kal tam si kawng kual ulh lutuk kan siam a leveling kan siam tha ta kha a. Supply Minister pawh hi a au vak ringawt a, hei a kawng a bial chhung kawng siam hi a chhe leh tawh tih kha kan mutpui ta mai a, a kan siam zawh hma a ni hrim hrim a, kan siam zawh chin te chu khu Modern School kual ih Saron veng area te chu a tha lutuk a ni. Kan la siam zawh hmain Sakawrtui chhun lamah hot mix plant ah buaina a lo awm a, a kawng a chhuk em avangin truck lianin khatiang ih Bitumen chhuan sat kha an phur thla ngam lo va, min lo nghak ro an tih chhung bawr nen khulai khu kan finish hman ta lo va. A khatiang ang chiah khan ngeiawm tak taka beih kan tawk a nih pawh hian e beih hi kan chanvo a ni. Sawisel hi kan chanvo a ni. Fakna ringawt hi kan beisei tur a ni reng reng lo. Min min seltute in min huat vang pawh a ni chuang lo. Min hawtute pawh hian min haw tak tak lo. Chu chu mihring nunah hian ka hmu chhuak viau a ni. Social media te hian kan tam lui deuh a kei chu mi chingam ni tur te hian kan van ka va intheh chhuak thin a. Facebook ah te hian chhe deuh deuh a ang ngaih theih te min an an khum a, min an khum ve na chance an nei pawh kha tha tho lawm tih hi ka ngaihdan a ni ve tlat. Opposition nih laia ram vei vak mai ai chuan ruling lai ngei hian i vei zel teh u tih hi a ni. Kan ram veina hi kalsan lo teng u. Contract leh eng eng emaw te chu a um chu kan um ve lawm. Ruling nih man te pawh a ni ve mai thei. Amaherawh chu chung zawng zawng ai chuan kan ram damna hi a pawimawh zawk. Revenue te hi ka chang tih ka hriat chuan a ka sawi ka sawi thin a, ka tliak dawk ka tih kha tak tak a ni. Ka nui tawh lo reng reng. Amaherawh chu term hnihna kan luh leh hunah kan Chief Minister hian revenue bawk hi min pe leh se ka ti khawp mai. Siam that tur la tam lutuk. A tam a ni tawp mai ni, sawisel a ni lo. Revenue ka enkawl a, INPR ka enkawl a, printing and stationery ka enkawl a, hengah hi chuan office a leng hi ka nei mang lo re re. Buhfai lam tih te Pathian zarah a kal tluang tha viau. Revenue chu maw chhun zan zawm, ram buai ram buai ka dik zawk ti hlir kha a tawp thei lo reng reng. Tunah pawhin office ah tlan thlai la, min lo nghak tu za sawmkua pakua deuh thaw chu revenue an niang, a tawp thei lo. Revenue Minister hian Vairengte an i thum chhung public interview a hawng dawn tih hi puang zar ta ila, Zoram pumpuia atang hian revenue issue a min rawn hmuh duhin lo tlan khawm duh hial ka ring. Chutiang khawp chuan revenue fel lo kha kan han chhawm nasa khawp a. Amar chu Pathian tanpuina zarah vawinia kan thlen chin chu a hma lama ka sawi tawh kha changkang tawh tak a ni. Chu chu nangmahni vang a ni. Chu chu kalphung thar mipui sorkar a lo pian vang a ni. Enge mipui ten kan lakah hian an beisei le tih hi i in en let fo teng u. Mipui te hian kan lakah hian enge an beisei le? Enge kan lakah hian an duh le tih hi. Chu chu keimahni leh keimahni hi ka in en let fo ngam chuan ka sawi fo thin kha kum 20 te hi chu kan sawrkar em em ang. Ruling ni te hi nuam kan lo ti palh ang e. Kan hawi her leh kan kawngkal te hi kan lo ruling viau mai nge. Khatiang chi duh lo vanga zpm kha piang a nih kha. A ni tak tak. Opposition kan nih lai khan ram hi ka vei viau maw ka tia ka minister hnuaiin ka vei dawn chauhin ka hria. Sorkar kal tawh te kha insiam tha sela, an sorkar hun lai khan insiam tha sela, sorkar leh rawh se tih kha kan duh dan a ni. Amaherawhchu chu an sorkar hun chhunga an harh chhuak duh miah lo kha an tlak chhan a ni. Keini zpm pawh hi lo kal rawh u, kan sorkar lai ngei hian i harh chhuak fo ang u. Tlak rual rual a ngaihdam dil nghal chuk mai ang chi hi a tha lo. Ngaihdam tu dil kan tul nih chuan kan sorkar lai pawh hian i dil mai ang u hmiang. Keimahni leh keimahni kan awm khawm a, a a mawi zawng lam leh a hriat nuam lam chu sawi a tha, sawi tho tur a ni. Amaherawhchu chu chuan kan nihna dik tak min hmuhfiah tir lo a nih vaih chuan a tuartu kan ni dawn. Kan sorkar lai nge kan inhmuhfiah fo a, kan in en let fo ngam chuan mipuite kan lakah hian an thlamuang dawn a ni. Awle, politics kan buaipui a, party leh party kan inbei a, thudik enge pawh hriat theih loh khawpin tawngkam thiamna nen kan inbei a, kan invawm a ni. Tunah pawh mnf te Congress te chuan min bei reng, min bei reng dawn. Amaherawhchu chu zpm chuan belhchian dawl lam hi i tuipui ang u. Supply Minister ka nihna ang pawn min han bei viau dawn thin a. Amaherawhchu chu kan ram sum leh pai ti hek zawnga hmalakna kan neih tlat lo avang leh worker te leh tute emaw hnena sum thun tum ang zawnga hmalakna awm tlat lo avangin min bei thui tak tak thei lo. Land Revenue and Settlement chungchangah pawh hian party mipuite hnenah lawmthu ka sawi duh a, Revenue Minister ka nih tirh a ka huphurh em em na chhan pakhat chu ram min rawn dil anga, inhmun min rawn dil anga, kei indik taka tih ka tum siang a, kan innek anga tih kha ania. Amaherawhchu chu vawiin thleng hian zpm party worker in Revenue Minister ti hrehawm khawpa ram dil ka la tawng lo. Ka lawm khawp mai he thil thleng hi chu in inthurual deuh a ni lo maw ka ti hial a ni. Ka lawm a ni, kan mamawh lo tihna a ni lo. Ram mamawh te chu ram te chu kan la intheh ve ang chu. Amar chu dik lo taka min nawr lui hi ka tawng lo a ni. Heng te hi hriat a va han nuam tehlul em. Awle, chu inbeihna kal zelah chuan. Zpm party te tawngkam fimkhur ila, na taka min rawn beih dawt dawt hian anni aia na a beih let hi a tha lo. Tin a tira kan infuih thin ang khan min beihna hi i awih lo phawt zel ang u. Zan khat te i mutpui thin phawt ang u. Ni nih ni thum te in up thin teng u. Awi nuam kan til tu kan tlan khuk pui a tawp a kan va thlen na chuan kan lo awi lo leh hman a. A chutiang vel chuan zing lama min beihna ka tlai lamah chuan a lo ni leh tak tak lo va, keimahni ka tul lo va, kan buai thin a ni. Chutiang hrih chuan a tir atang khan min man a zpm hi. Min beitu ten min bei thiam si a. Chuvang chuan kan thlen chin zelah hian hmasawn turin theih tawp i chhuah ang u. A bula ka sawi kha a tawp nan kan hmang duh a. Thil tam tak chu thil tha chu kan ti ve ngei alawm. Kan thlen chin pawh a ropui. Mahnia road size dik leh dik lo chungchangah engineer rual ho te nen kan meeting a. Chutah engineer pakhat chu rawn ding a. Ka pu, zpm in sorkar tak hnu hian keini engineer ho pawh hian thil dik hi kan sawi ngam ta riau mai a ti chung khan a rawn ding chhuak a ni. Road size dik lo te pawh kan fight back mek a, theih tawp chhuahin kan ti a ni. Tin, Chhinga Veng leh Bethlehem peng bawk kha sawi leh thai la, kan siam lai khan Sipmiu pipe te kan zu hai chhuak a, sawtia a mampur ai sawn a chhung khawih tur kha tam a ni. Zei pakhat hian nui kur kur chung hian sar thil pakhat ka sawi dawn ai awi engem min tia sawi la ka tia. Kan thian ten zpm sorkar takah hian PWD ho hian kawng hi in van siam tha thiam ta em em. Sorkar hmasa lamah khan in thiam thil kha in lo hmang duh miah lo ni maw min tia ti. A, keini te chuan a sum kha kan pawt hek ve tlat lo lo. Cheng nuai 35 siam tur kha chu PWD kutah kan dah mai a. Pawisa kha kan pawt then ve tlat lo alawm kan siam chin chin a. Amarawh chu Mizoram chu ruahtui tlak tamna hmun te lo ni a. Motor kha second tinah metal rod te an dai a, thenkhat a lo tlo lo palh hi chu a tlo thei tur zawk khatiang kawng khan kan hotuten an zawng zel tura ngai ila a tha awm e. Zoram Lalpan malsawm rawh se, ka lawm e.